mishing nuna hian thil poimo em mai pakhat a awma chu thil thlir dan hi nia thil reng a harsa mo harsa lo mo a thlir tua zirin a thlir harsa in a thlir harsa lo thina ni min kongzo tur pakhat ania chu kongzo tur chu a harsat ziale a hreom ziale a bumbo ziari ngot a thlir chuan chu kong chu eng tika ma akal chuak ngai lawang chu tiang chia chuan kan thlir dik thin lo wang le thlir lo tur so kan thlir thina wang hian kan dam lo kan nat phak kan chiat pha thina ni entinan papa khathian fa pa ni lo neya fa te chu tlangwal ve ven nia chu pa chu zungol ve nia a fa te pani chuan apa nun khan ena anril ruat hian alang ve ve a anau pangjok chuan ka pa chu zu rui mi ane zu in thina nia e khai a fa te fel zia zang kan ni lo atia zu in ve a ni masela upazok e ro chuan ka pa zu in mi nia zu rui thina nia ke hi zu in ve chi zia zang kan ni lo atia chu apa ka an thlir ve ve an unau chuan ni masela apa an thlir dan khain ang mi lo mai ni an unawa apa an thlir dan ve ve ka han ngai to chiang taila atu zo ngai ding chu ti chu kan re theu ome pathian in ramen thaturin Israel te tir khan mi som le pani ramen thaturin an kala an ramen thazoron hoa khan mi som le mi pani thlir dan ka in ang lo ta thlat maya ramen thatu som te chuan an chak zia le an ro pui zia le an san zia chung cha ri ko tan ron puanga nima sela mi pani zo so le kaleba ve thung chuan an chak zia le ro pui zian thlir ve lo pathian chakna rangin an hne thei dom ti kha an thra chiang em mai ni chu tiang che chuan in nuna thil thleng thin har sat na beidon na lungai na tra na re thei na te poniang chung zong chu I mulian le tuka I hlotling thei lo ani kha eng thil po I chunga lo thleng se do thei takin beizel ro ban san su kan pathiani a man molova amuang chang lova a hun taka che thin ti siala har sana zong chu thlir to lo la kapal tlang the ni pathiani min puidon ti be se na ne inun lo mang chong che in chong sang tak le moi tak ineya I chapo pui mo achim theisin car le bike chang kang tak thatak tak ineya I chapo pui mo a accident theisin sum tam tak ineya I chapo pui mo I thi san dai theisin I thil nei thada wangte I talent nei thada wangte I zirsana wangte in tu ma musin ngai su kan rabit leu nan hen minute khat ba ka ngai lo ti siang che ole thudang an pakai le taila machine kan du mai thil pakhat chu nom na hi ni tu po ma hian zo taila nom na du lo chu tu ma kan nom ari nom lo ti chuan chu nom ma chu kan zong thin ani ma sel kan zon dan hi adik fam kim thin lova a then chuan rui hlova nom na kan zonga a then chuan sum le pai ro puina nom na kan zonga a then chuan mi pat mei chian na kan zonga chu ting chuan tam tak soi tu ro mo me kan soi seng vek kher lovang chung nom na kan zon rui hlo te sum le pai te mi pat mei chian na te chu kan an tonga kan an chena nom na tlon tling om lo lai tak chu ni soi fia ka du chu mishing nu na thil thleng nge pakhat chu lim na I ma sak chuan lungai nai na zuyang che nom na I ma sak chuan she om nai na zuyang che chu kan nu na thleng nge thin ani lungai na chu kan tong tak mai ni ma sela anom na lai tak kha I thlang fu thin lova chu wang alom rei lo te I lima a to pai na le thin hei hi ka shil du che chu ni I su a tlulu topro chuan lim na fam kim chui changang kan pathian hian du sak big le thlei big tu ma nei lo an ne na tlulu ta a ma thing chi thin te chu pathian chu na lo choi sang lo choi moi thin ani mangai tu le khongai tu nei lo angai ngai na song ka ta bola khongai tu che le mangai tu che I su a omani ti siam che he video hi lok pui try ti ni chon khongai takin comment lama mil lo comment sakanga mil lo share sak turin khongai takin ka nge na cheu